ka channel ron tlo thin tu te in zawa in chibai thaber ka bu ka cheu ole hei in zara ka channel po alo thang lian ve zela karin phak bak lai ka bei sei phak bak ka thleng to a kalom hle maya in zawa chunga lom thu karon soye thil ti dik lo le ti sual po tam tak ka nei nge yang ti chunga min la thlau thabik lo hi in zawa chunga kalom em ani ole tun truma chuan kumsa ni le som palia an ti chua for love or money ti chu kan thlir ho ve tung don ani mesimel thatak mai jinglu chu flight attendant ania man mo taka kongpui kan don lai chuan card pakhat chuan aron suteu kher mai a thian nu chuan card khal tu pa chu hawin ani chu a man mo dewa wang chuan kalson mai atuma ma se card khal tu pa chu ron chuakin a thla chu haron lata ani nikhat chu jinglu chuan a thian nu hna chuan flight attendant atanga ban chu adu thu a hrila thingpui dor hon adu ani a thian nu nen chuan bazara chuan an chuak duna chuti lai hmuna chuan in nei na chu an lo neya banga an thalak tar vel chu jinglu chuan a han en chuan a bialpa ming chu a mutlat mai hriat chian nge ya du wang chuan chu building a chuan a valut ta a thileng kim mai chu awa muta a bialpa zen min chu mopa chu halo ni ngei mai jinglu chu a bialpa ina phat sanani ti a hriat chuan a ril ruan a hle a chutianga nupuya nei san mai chu halo be se reng lo ani mit tui sur zung chung chuan man mo takin chutilai mun chu a chu santa zenmin chuan ani chu in nei na hmuna aron kalani ti a hriat chuan aron umzui ngal thuaya ruwa sur cher hnuya chuan an pani chuan a in hmuwa jinglu chuan a thin rim na chu zenmin laka chuan a hrit thla ani zenmin chuan jinglu hna chuan chutianga nupui a nei chan chu a nupuya pa poisa chu adu wang ani thu a hrila jinglu hna chuan ani chau chu a hmangai om chun ani awang chuan a nupuya pa ro a khom hnuwa ani nei le tur chuan aron kal tur thu a hrila chutiang tak chuan zenmin chu aril ruwa chi ani ti a hriat chuan jinglu chu hathin rim hlaya chu pa chu kalson san dai atum ta ani jinglu chu haril ru an hle maya in ti hlum matum ta in chong sang takatang chuan zon thla ka tuma chuti lai chuan mi pui chuan lo en thup mai police le firefighter de chuan ama chu lo dang tur chuan a in buat saya atla na tur nia an rina chuan madras lian pui mai balu na siam chu an lo pha duai mai ani chu ba ka jinglu chu in ti hlum lo tur chuan an lo ngen boka mi puizia chuan tlangwal pakhat chengzu chu lo tel vein a lo thlir ve renga ti chuan building chunga chuan lutin chunu chu in ti hlum lo tura han min nge ya tumani in chu han thlem chuan jinglu chu in ti hlum lo tur chuan a han thlem ve chiama ma se jinglu chuan a thil ti tum chu thul atum bau lo ti chuan ti pal thil thu in an pani chuan an tlata ani wa nei thla takin police tena an lo pha madras lian pui maya chuan an tla an him thei ta ani chengzu chuan jinglu chu angai tu ema wang chuan a zui deuh reng maya jinglu thi pui dor lama chuan aron zui ve zel ani ti chuan an pani chuan in hmel hriat chhota zela anin kom ngei phian mai chengzu chuan a hmu tir phata tang khan jinglu chu hadu ngala ani na diktaka chuan a hma a jinglu motora sutrep tu po kha tu dang ni lowin chengzu ani jinglu chu aton le taka chuan alom hle ani jinglu thingpui dora chuan ni tin mai chengzu chu haron kal thina nikhat chu jinglu in flight attendant uniform a halai lem azia chu a hmuwa chumi hnuwa chuan viana a motora sutrep tu kha ama chu ani thu a hril bawk ani chengzu thu soi chu jinglu chuan makati hle maya diktak chuan a in ton le chu alo be se to big reng lo ani nikhat chu in chunga chengzu alo mut mai lai chuan jinglu chu haron kala chengzu chuan jinglu hna chuan ani chu lemziak ture thei takani thu a hrila art gallery director te chuan ani chu an du sak lo ema wang chuan poisa po alang lu tlem thin hle thu a soi ani chengzu chuan poisa anei lo ema wang chuan harsana tam takatoka chutianga chengzu in poisa a harsana to thu a hriat chuan jinglu chuan a hne na lo thok tur chuan chengzu chu ha soma
cheng zu po chuan a som na chu a nar phal lo chiang kher mai chuti an tho dun tak renga chuan a in ngai na ta chu hazual ta zela zan kha chu cheng zu chu in tlan siak na huna hi na ron kala mi pui chu a lo om bor lui mai ani ti chuan in tlan siak chu ha tum ve ta a lo man chu a tha em bokatin ni vanei thla takin cheng zu chu a chak lau maya poisa lo nual bok chu poisa mang chuan hotel changkang taka jinglu chu zanre ei pui turina soma chuta chuan an panhi chuan an chung ko chung chang chu han soi du na ni jinglu chuan anu chu athi na arei to thule apa chuan nu pui dang ane thu soya jinglu pa chu a ma chuan hausa hle thina ma se poisa chu a man thiam lo e ma wang chuan tuna chuan re thei na in atlak buak to ni hotel nei tu te chuan an thil order ni mi alo chu hanon pek palawang chuan man mo takin an panhi chuan restaurant chu an chu sana atuka chuan cheng zu chuan jinglu chu amusement park a chuan hruain an panhi chuan hun hlimom takan mangdu na ni park atanga an hon hnuwa chuan jinglu chuan zungbun nal deuh mai chu hamhuwa ti chuan an panhi chuan en dunin nal an ti hle ani ma se poisa nei mi olowa man mo je chuan an kalson ta cheng zu chu ron let lein aman chu aron bi le hra ma ni khat chu in tlan sika an ne pa chu ron kal lein in choi puya chuan aron chaunon leya cheng zu chuan in choi chu adu to lo ani chu pa chuan cheng zu an alo hnia lawang chuan jinglu thingpui dor chu ti chiata chuan awawa chu wang chuan cheng zu chuan apom lo thei lo ani ti chuan an panhi chuan in tlan siek ta a van doi thla takin jinglu chu aron lang ve hlol maya cheng zu chuan aril ru chu asor ping thei talawa ti chuan a chak talo ani kar in tlan sieka atel le wang chuan jinglu chu athin rim hle maya ti chuan man mo takina kal san ta dai mai in tlan siek na achak lo wang chuan cheng zu chu midang te chuan saruak chuan ina chuan an hon tir ta a cheng zu chu aruk chuan thingpui dora chuan aron lut ru zal zala ma se jinglu chuan alo man chai mai cheng zu chu ruak vekina omani ti a hriat chuan jinglu chuan anuya blanket chu ha pe ngal thuai bok jinglu chu cheng zu a in tlan siek na atela wang chuan athina larim hle maya chu baka restaurant changkang tak taka an zan ri na te chu chung in tlan siek na asum hu atanga ati ani ti a hriat phei chuan athin rim le zuala anun na der thonga ada chu hadu lo ani jinglu chu halung oi lo ani ti a hriat chuan cheng zu chuan khoi molai hmuna chuan a hruaya engemaw mu tira tumani cheng zu chuan khoi danga ma hruai lovin a ina chuan a hruaya a in chu jinglui thalak lir mai chuan a lo khata jinglu chuan cheng zu hnena chuan voi khatal chu alem zia sak tur chuan a nge na chu tia lem ziak tura a in buat sai lai chuan jinglu chuan a thom hno chu a hlip ta vek mai ti chuan cheng zu chuan thinlung le ti tak zet chuan alem chu ha zia thei pha ta a lema zia zo hnuwa chuan cheng zu chuan blanket chu ron pe in jinglu chu a ron khuwa ti chuan nget takin a ron khuwa ni jinglu chuan cheng zu hnena chuan do ta soi thu a hrila ma se cheng zu chuan enge do ta soi chu a hre der mai si lo ni khat chu zenmin chuan jinglu chu magazine hlui to tak mai chu a ron thona chu chan chin buwa chuan cheng zu chan chin chu halo in ziaka cheng zu chu mi hau satak mai fa pa lo ni reng mai jinglu chu zenmin office a chu naron kala zenmin chuan jinglu chu ama ang thowa sum a chilani thu a hrila cheng zu chu a hau sak awang chawanga izong a puni chu thu a hriat chuan jinglu chu hathin rim hle maya zenmin nen chu rain an lo hle thu soin cheng zu chu a hau sa ni ti ala hriat ngai lo thu a soi ni cheng zu chuan jinglu chu in nei puya chuan a soma amma an zungbun du em mai chu pe ka tu mani cheng zu chuan alem ziak tam tak chu a hrala chu zungbun chu a lei thu chu ha ze big lova chu alem ziak dam tak te chu luviau ma se jinglu chu atan chu na hlut jok thu a soi ani jinglu chu an nuka ul tlata mitui sur zung zung chuan cheng zu chu akal sam ta dai mai ani ti chuan amma in ti hlum atumna in chong sang lera chu naron kal leya mitui sur zung zung chuan a au chiam chiama
cheng zu hena chuan alaka adik lo wang chuan ngai dam te hadil mol bok tlema ari ru to lutuk aziom nuwa chuan jinglu chu cheng zu lama chuan ron kala anin kung kai na chu ti top adu thu a hrilani chumi nuwa chuan jinglu chu abial palhui zenmin lama chuan ron kal le ta cheng zu chuan ron zuin abial nu chu midang ne na in ngai zong ani ti chu a hreta cheng zu chuan in soifia na chu a phu ta chu vele jinglu chuan a hmangai ngai lo thu chu ha hril ta jinglu mi ta tang chuan mit tui chu halo sur zung zunga apa chu dam doina om thu le poisa tam tak an mamo thu cheng zu chu ha hrila chu tianga poisa mamo tam tak ema chuan mi retheih lutuk cheng zu te ang ne na hring nun man chu adu tak lo thu a hrilani cheng zu la chuan poisa chu anei der mai si lova ti chuan a bialnu kalmai tur chu ril runa tak chuan a thlir liam taringot mai ani zenmin chuan jinglu in nupanun a man puidu lo awang chuan a thin rim hlemaya diktak chuan jinglu chuan cheng zu bak chu ngai tu dang reng anei lova mi padang reng chu a ril ru anom thei lo ani ani na diktaka chuan jinglu chuan cheng zu chu a hmangai hlea ma se alaka tanga kalbo tur chuan adu sia chu ting chuan alaka chuan le ma changani jinglu le cheng zu anu te chuan in rem na han lo neya cheng zu anu chuan a fapa chu ngai zong turin atia ma se ban le turin ati bok cheng zu anu chuan chu tianga a fapa laka a che chhan chu engdang ni lovin a fapa chu a hne na ron kir le a alem ziate ban sam turin adu ani chu tianga tan chuan jinglu chu man ruwa alo mangmai ani si diktak chuan a fapa chu a hmangai ema an company a chuan ron let le sela an ro zong chu khom se adu matin ni jinglu chuan cheng zu chu a hmangai ema ma se an rem na uan makta doi som panga chu a hnar phal bok si lo chu tiang thil thleng te nuaya wang chuan jinglu nun chu a khorowe ema zuai in tluk mai cheng zu a phat sana wang chuan ama le ama chu hain thiam lo hle ani cheng zu lo chu mangai danga tong der mai si lova le lama ve thung chuan cheng zu chuan an in lama le chu a rem alo ti ve ta anu po chu a fa palo le ta wang chuan alom kher mai cheng zu anu chuan a fa pa chu painter ni turin adu lova apa po khan du thlan na thlang suala an lo chama wangin ama nun ngai chu ala a chu tiang chuan cheng zu ala ka chuan a thleng veng ti anu chuan a hlawe matin ni ti chuan cheng zu chu an chu ko company a chuan CEO in om ta a chu tia CEO ani tak nuwa chuan alem ziak zong chu uan khat lek chuan a thala chu tia ti chan chu anun lui zong theng hil vek adu wang le jinglu chu theng hil mak adu wang ani nakina chuan alem ziak chu tu emo hian uan makta duai som panga a an lei thu chu a hreta a chu vele cheng zu chuan tunge chu tianga poisa tam taka alem ziak lei tu chu hriat adu tatlat mai ti chuan chu lem ziak tu chu a chui zui ta a alem ziak lei tu om na lama chuan a kal zela chu lem ziak lei tu chu tu dang ni lovin jinglu chu halo ni jinglu chu alo lungai mel kher mai cheng zu chuan a bial palhui hausa tak chu khoya nge om tak ti in jinglu chu a han zota jinglu chuan ngoi rengin alo ena a chang haulo chuta jinglu chuan lemziak chu azia le thengem ti na han zota cheng zu chuan a chang lova a kal sam ta dai mai ani jinglu chu thil thleng zong awanga in thiam lo tak chung chuan a tap ta roya amma a cheng zuan jungbun a pek chu alabuna jungbun chu a han fopa diktak chuan cheng zu chu ala mangai reng ani jinglu chuan cheng zu chu zui atum ta le lama cheng zu po chu alo lungai kher mai ani po chuan jinglu chu ala mangai reng ani diktak chuan cheng zu chuan khatianga atong khum chan po eng tiangin nge alo chan le tang ti a hriat du wang maya ti ania ti chuan a kar chu ti dingin jinglu in lampan chuan a le ta ni awa thlen chuan tu ma chu han lo om to der lo mai chu ti lai chuan jinglu chu tu emo chuan azung bun lak sak tum chuan alo beya chemte chuan apuma chuan a vit bok liam na tak tur chuan jinglu chuan cheng zu chu haron zong zui zela
Cheng zua kara mu vele chuan ti din tum chuna parchia ma. Cheng zu chuan jinglu ani ti chu aria ma se van duai thla takin na suwa tuya chuna tlata ni. Ti chuan cheng zu chuan man mo takin jinglu chula chukin damdoin lama pan puita a. Jinglu laka akhosak dana wang chuan ain thiam lo hle ani. Thil thlen hnuwa chuan cheng zu chu anu hnena chuan ron kalin. Jinglu ne na ain then chan chu anu thil ti vekani thu a hriat thu chu a hrila. Chutianga anu chu alaka acheta wang chuan aro khom zong zong po chu a pek let vek thu a hrila ni. Anu chuan an ni le a company chu kalsan lo tur chuan ngen chiam ma sela cheng zu chuan adu thlan na chu so son na tum hau lo. Ti chuan an chung ko hau sak na zong zong chu a kalsan ta a. Ti chuan viana chuan letin cheng zu nen chuan lim takin an khosadun ta a. Amma azung bun pek nge mang chuan jinglu chu in nei puya asoma. Ti chuan lungta ta par ma lo chu. Anin mangai na chu ti top to lo tur chuan thuan tiam dun ta. Ti chuan movie chu halo top ta ni. Clear tu te chiang nial piawa te ho ming hi lam suala ol riu maya in mi hriat thim na karon nge ne. A top thlengai lo thlir awang in kalom em ani.